tunlai serial lar XO kiti kumsang ni somni pathuma ti chua romantic comedy episode 1 atangin karon recap dona munom indi nge karing bok ani kiti chu ni puichol manpui tan abial pa South Korea de chu adu hle a angai the a phone call chu adong hlak meya KISS Korean Independent School of Seoul atangin aloni a he school a po hian de po alul ve nge a chu wanga he school a lu dil po ani bok ani KISS kis lautu meita ila kis school a lu turin kar khachung hun anei thu chu aron shila kiti chu alom kher mei anu le pa te shilhlan anga khlel hle a an pani chuan a ko phea apa Dr. Kovile anushon Gina ite chu thuturin ati a school kaldo na munle anu thita nena inzomna annei thote achila school kaldo na munle anu thita po he school a hian akalve thote shilin anu sulnu achhuidu thote chu ashila apa Dr. Kovi po chuan kiti chu Korea kal ve chu anphal sakta a kiti chu Korea airport a chuan athu tawanga minho chuan kiti chu aron nek fu pal hlawa kiti chuan minho chu thataka lobia in ki skula ikal ve lo ti in alo zota minho chuan alo be thadu faklowa kiti po chuan enga ma ngai chong lo chuan texin a thian ti chu abevele molmol boka de chu chhnulama innom lu na huna a surprise tur thote chu ashil hloma kiti chuan a chuan na tur bas chu anang man talawa kholai lir thei arem chang chu man an tum ta zoka kongkan atum lai tak chuan kar pakhat nen anin supal hlakmeya Yuri chu panumal nei chun le house tak ani boka Yuri nen chuan anin biak nu chuan Yuri po chu kiskula kalve tho ani thote chu alo shila Yuri chuan US atanga South Korea a alo kalawang chuan makati hle a Yuri po chuan du tak ani thote chu ashil ve boka Yuri po chuan kiti chu an skola chuan a thla felta a Yuri po chu a kopuin a text message a chan theilo awang chuan aril ru anuam lo hle a deya lo lang ve le in de chu an school office a an zirtir tu in kowin fee arang lama an pek vat lo chuan an no chwa tur thute chu alo shila de chuan zan hun thleng hun peturin angena chuti mek lai chuan Yuri chu an principal officer anu ni bok Mrs. Lim Jina nen an lo in bemeka anu chuan Yuri chu Juliana inen an omdan chu an ompuinu in amu thote chu lo shilin bansan turin atia Yuri chuan chian cha chau ani thote chu ashila Yuri chuan anu le pa nena chuan tuemo ade thule anrem ti arin lo thote chu ashila welcome party a shilnge atum thu chu ashila kiti chu jinai bula chuan vakalin anu if song nen high school kalain chanchatak ani thote chu jinai chu avashila jinai chuan longai thadu lawin akal san ta deya kiti chu andorma chuan lutin alo re hle a kiti chuan apa chu abia twang taka a thlen thu te chu shilin abial pa de chu welcome party a surprise atum thu te chu ashila kiti chu ain pe vek to nu chuan party na tur mun a chuan phur takin kala party na muna chuan min hole a thian pa khiu chu aba mua min ho chuan lo be thadu faklawa khiu ero chuan alo be thahle thunga chuti mek lai chuan de aron langta anin muchia chu anin kwa bungwonga Yuri lo lang ve le in Yuri chuan de bana chuan alo chel saka kiti nena chuan abial pa ani thu ashila kiti chuan mak ati hle a oilo hiala